Hachekram tuna ka thil ron soi tur hi sang ni som pasari kuma kan chung ko thil ton hania keima chawing tong lo maila keima to nang hian kron soi le mai don ani Hachekram hi kan khuwa tanga khothlang lam lave taka omania chuti rual chuan kan khoram pum pui lai hol vel taka kan khuwa hi awma wangin kal hreom le nei pelo khopa hlai ro ani lo thung Hachekram hi ramzau ve tak mai nia helai rama hian trin ni mun vel hi kan chung kwa hian ram kan nei ve a ton ma kapute huna tangin nei hun chuan nei lovin anda ngai lova a chan chu aram hi tha bole thain an ngei em a bing taka kan nei kumpon zuwa laka a himem em thina ni antiani chu mai ba ka kan ram omna lai hi a foem ema asir ding lama hian si thaim em mai oma veilama hian korlian ve tak mai for lai phei chuan tui ri hum khopa luan ve thin na aum bokani chu wang chuan nei hi anwama kumsang ni som pasari kumania kan lo number a thad vak lo wangin kapa chuan Hachekram kan ram chu nei mai tha tia wangin kumtir te a chon lo watin kan riak lut ani kan rialuni a chuan engma kan ti man lowa bu kan suala bu kan sual zo meu chuan ni po ata don suar to ke chuan jan ria chu ka bol zunga ka pai ro chuan ti khan I man huna lo ei maila washit kai ka tur kan zonga nge timin kalsan ta ni erong ka bol zo chuan cho chu ka bar zui ngal maya jan ria ke lai chuan ka thlang lam korkam vela chuan thing tule rum thom hi ka hreta ni atira chuan engama ka ngai bik lo ma se chu thom chu anasa tiala atop lama phei chuan mishing out thom ni om tak te po atel to in ka hriani ka cho ei po chu atui thei tak to lowa atira engama ka ngai lo te reng nen cho ka ei kham meu chuan launa chuan mi chu abo tran ta der mai kaparon let hun chu ka ngak le lem ema chu thom po chu are deuh nuwa chuna re ve maya ma se launa chuan min thla thei tak lobani dariat vela chuan kapa po chu aron ho ve ta ni ka thla chu amuang hoi mai kapa hna chuan ka thil hriat chu ka hrila ani chuan engama ngai su mi antina ngai hleinem ati maya kapa berin chu tianga ti ta ka chuan keipo chuan ka hlau zui ta em bik lobani atu ka tang chuan lo chu kan wat trana tlaya chuan kan thanglama chuan chu tiang thom chu aum ta zia maya kapa soyang takin mi chu antina ngai lobani yang chu an re vele mai zelani lo kan wat zawa lo hal hun chu kan ngak ta ni lo kan hal zo chuan kan lo chu akang thaphian maya mangpo kan khorei lobani bote tuin na tulang ang chu kan thok chho zela no pui thlo alo hun chuan upain tunang huna chuan an lariak ngai lo an tia wangin lang chuan kan fe thina kan lo chu lelama si om ani boka kan lo chunga chuan chakai chu an lo tla chuak le nol zela thing bul buk thadewa chuan pahni thum lai te an lo tom thina ni ro thak khop chu ni tin kan hlo thlo pa chuan kan man zia mai ni no pui kan thlo zo ni turania choma thlo po om to lowang tia chuan kan hlo thlo kan la zo ma deu ma chan ve vel kan thlena chuan kanu chuan chakai walai te atia keipo chuan thudang sei lo chuan kalo chak ril ruk thinem em chakai lai tur jon thlam lam chu ka pan ta ni thlama bong tu thlo kan da chu kala kan wawa silian zok lam chu ka pan ta ni kan waw veilam sir hi kan soi to angin kan lo chan ve vela tang phei hi chuan korlian thatak ani ngal maya kan lo mong zona phei chuan lunglian pui kor chunga chuan aum treu to ni kor kapa thlen chuan chakai kwa po alo thalum hlea among lama tanga lai tran ka duwa wangin kor chu ka zo thla zela ka chuk thak lama ringot po chuan chakai wak chuak chu somni chuang fe tur kaman thata ni
ka chuk thak zel nuwa chuan kan lo mong zon vela chuan pa pakhat na tho kor ha kormong lampana kora lung kan thau hi ka zuk muwa kan kukra ya ma se chu pa chu min shalo ang makin a chuk thla zel mai keipo chuan ka ngai sang zui tu talem lowani chu pa nen chuan kanin hlat lutuk lo boka apian zia vel po muleila chuan ka hre thei nge yang chu pa ka zuk mu na mun ka zuk thlen chuan chakai chu ka lai tran ta lian thadeu hi kaman ngal kami mu pa kha ka ngai tua chua ka akal na nu vel kan zon chuan eng nu ma chu alo nu chia lawani chu chakai chu ka lai zela kotina chuan anom ti thei khopin an tama a kote deuh phei chu ka lai buai pe lo kan lo mong lam zon kora le lama hian mau mun tle ma om ve boka zau takero ni lo ti chuan chakai chu ka lai chho zela lo lu zon ka thlen chho meu chuan aip tura ka ke kor malte thleng vela ka tan po chu a khat nok to mai kanu po chuan alo thlo zo ve to a ka chakai man nen chuan kan ho ve ta ni atu ka chuan kanuin kan wau mau chu thlai jam na tur siam nan aduwa wangin sa turin ka kal le a lo ka zuk thlen chuan perte mora chuan chakai hi alo in thiat furmaya mak chu ka ti hle maya khoi po ka khoi du lowa mausa tur chuan walam chu ka pan san ta dai mai ni ra le lama mausa tura kan lo mong zona tanga ra le lam kai tuma kor ka lu thak lai tak mai chuan ka thang lu ka chuan a mani lama kami mu pa bok kha ka zuk mu le ta ani po chu kormong lam pan chuan alo chuk thlea thian pa te kaw na po chu shelo ang makina om le ta enjoy tum chuan thlang lam chu ka pan thave ta to ma chu ka zuk mu ta lowani kanin kar kha a hlat lo mai ba ka akal thachia kha ka zui ngalania chutianga thom hria tu le mu tur om lowa abo ta dai mai chu makka ti hle mai anu kanen zui po chuan engma mu ka nei lowa ngai thalo tak chung chuan mau chu ka sa ta ni voi thum ka put nuwa chuan ka du tok ta ho tura ka kalai chuan lo ka thlen tira chakai perte mora intar ka mu ho kha an lo bo vek maya chung lai vela chuan eng nu ma mu tur chu alo om bok si lo ka thil mu le riat chuan ka ngai chu ti thalo zuala in lampan chuan chak tak chuan ka kalta ni in ka thlen chuan ka thil ton chu ka pa hne na chuan ka hrilta ani la chuan engmani lawang mi an tin ngai lo ti chuan min chang le maya ka pa hi mystery nia lo wa ti lo hi chu ram na hi a thok lu tuk lo huna kal zela kan lo po chu thlo turam lo ma se kan tlo zau renga engma phei chu kan mungai bik lowani kan lo thlo lo hun le meu chuan kan bu le thlai po ano thave to hle maya kanu berin kongkal hani ne mawangin riak lu tur chuan kan puwa cha ta ni lo thlo po asot viau maya ni khat chu kan bun laklo line ru aron sur wak mai kanu chuan mai lo han chemla tui lo han chuang ro chofa ka hun don nai towa mayan bai tur karon sikange hatia ruasun noya chuan tham lam chu ka pan chowa meite chema tuite kanlum nuwa chuan kanu po ran thleng zui ve ngalani mayan bai tur kanu ne na kan hi mol lai chuan kan thlawnam thak kan hon chu muang chang hin ranin kharani chu muang chang hin in hong le tamaya thila chu atho der box silo kan nam thak chu tianga aronom chu kanu nen chuan makti dewin kan lo en renga ke chuan nam thak lam chu kapan tha pon lam kanen kwalvel po chuan engma ka mu box silo nen pona han chuak donila ruwa chu atla vereng box sia engma ti thaine talo chu chote chu kan fak ta re waklawa ruwa po chu a han vele ta ni ti chuan bung turin lo mong lama chuan kan chuk thlale ta kan pia ma hmuna chuan tuimoni hian mawa sa ti hriat mai hian asa dile kau thina lo thlo kan tul ve bok nen chu lampo chu kan ngai to zui man lowa lo chu kan thlo zela tlai ban a hun thleng po chuan
kan wawa mausa thom chu om renga kan lo ba laya kapa ne na kan thil hriat thin kha ka ngai tu chuak ta min ti na tum lo ti ka hriat chuan ka ngai ven zui du talem lo wani zana lo nia ruwa chu atla cher mai mut po atui du phian mai kan mut thil lai chuan thok le khata kan thlam chu aron nging loi maya kan har chiang nge mai ruwa la chu alatla cher lenga kanu nen chuan angai na hrelo takin kanin en he horingot mai kan thlam bor vela chuan khuai rau thomang takhi aron rimur mur maya kanu chuan a hlau ti ka hre theya ke chuan kapa thu soi kha ka hre renga min tina te hani ngot lo chuan che than tho buai ka tum lawani chu mai ba ka che than tho danem em po om chuang lawa thom po chu rei lawa re vele ta kan mule maya kan hlo tho chung chuan engma kan tok chhun zom to lawa huna kal zela bu po an ra tran kan ram hi tun ma tangin zuwa laka him thina hemi kuma po hian midang wate veng an buai em lai chuan ke ni chu ven po ngai lovin kanom mai theya kapa chuan he tianga mani thlo ma kan mi lo om zong a fu lo ve voin chu zukal ve hrim te wate po an lo om ve thu theya sin atia ke po chuan na thok lova ina om top chu kanin dewa wangin lo lam chu kapan ve ta ni lo chu kan fangkwal thuaka kan bu chu alo la him thawiau mai thlama chuan ka fang malo te chu ka da ka fang malu lak chu thlam lu ka tang chuan kan thlota a thlok nal nala ka in ring lai chon bo ro ka chona ke ta chuai mai mak chu ka ti ang reng hle maya a nuwa adang kan thlole lain pa ngai deuh chuan a om le vek sia bo ro ka chuan engma han sut tura om bok si lo ma se kan hlo thlolai mai ba ka kan lo wa lai tang to engemo ka lo ton do wangin eng he huwa ka ngai pe boi lo wani kan wa chuan mau tuai chu om takin tin wa lam chu ka pan ta ruwa tui chu a hul tran to wangin tui po tam lu tuk lo wa mau hun po chu ka wa thleng phei maya kan wa kuala arama zaw lo bok nen ka fang chuak chu ani maya voi khat evel chu alo oma te chuan thlam lam pan chon ka kal le ta ni mau huna tanga kor ka pan thak lai chuan kora chuan a ma ka mu thin pa nge mai kha kormong lam pana chuk chu ka juk mule ta ka en reng lai chuan a bo ta dai maya ka voi khat mu na ani lo boka chu mai ba ka karin dan vel chi a khosak ta ka wang chuan mak po ka ti hran pa lo wani thlam ka thlen nuwa chon rei wak lo ka thu chola in lam ka pan le ta ni hemi nuwa hian bo seng thlengin engma kan tok to lowa chu ti rual chuan hemi kuma kan thil ton hi chu amak ve ma karon soi ve ni e anin nei tu te fanu thla tuna ka thil ron soi tur hi ka thian nu te unaw thil ton ania ka thian nu hian ama ming soya phal lo wangin keima ton angin karon soi mai don ani kanunaw hi panga kan nia au palam pathum hi mi pa ve kan nia keini ano pang pahni hi meichia kan ni ba ka phir kan nia kanu le pa te upat lam to anfa kan ni apiang masa pathum mi pa ve kan nia keini meiche pahni phira kan piang hi kanu le pa mai ni lo kan pian pui unaw dang te po chu min duat ema kum sang ni som panga kumania kele kaunaw nu popol som pahni kan pass veya champhaya college kal kan tum ve ni admission te kan ti fela class kan tran don chuan keini pahni le kanu che mi pa chu kanin lu tura chuan kanin son lu ta kanu mi pa hi chu minom pui tura kanu le pa te ti ni champhaya veng pakhata kaushanu pa in kan lua anei tu pa felina zawem ema thingtlang atanga zerna wanga khopuya in lua ta chu mi chu angai tu ema achang phe chuan in thlaruna na du khop mai class kan tan nuwa chuan kanom tir ai ngut chuan meaning khong kan man ve ta anuam chho biau maya
kanin lua hi azau tha bungrua kan nga lutuk lo bok nen munol po om nualani thakhat vel kanom nuwa chuan nun phung pa ngai tak chuan kan nung chho to a rewak lawa internal test po kan nei don ani lekha po kazirna sa hle maya kanu naw hi makdo mai chu phirni si hian kan du zong le ngai na zong te kan ngai tu na chen hian ai nang lo em a chu mai ba ka kan thuak chak dan po hi inang lo takani kau naw nu hi chuan a thiam zung zunga kero thiam theilo takkani kau naw nu le takazir tampon ani ai chuan kati thajok ngai lowa te sa hnai toy ma wang chun na sa takin kazira kau naw nu amut nu apo chuan ke main kala chiar tlau thina lekha ka chiar lai chuan kanin chunga chuan mei cheo thamoi deuh mai zai ri le ra dra thin thom hi ka hreta kau naw nu hi zai ve thin thawania atira chuan kau naw nu chuamo katia zan chu arei lam to nen chutia zai chutianga lo zai chu a hun lo katia wang chuan zai to lo turin katia chan na ka dong lowa ma se zai thomero chu aum reng mai kau naw nu mun na ka vain chuan tui tak mai hian alo muwa chuti lai po chuan zai thom chu ala om rengani angai na chu ka hrelo hle maya lekha chu ka chiar zom le ta thom po chu ka ngai ven zui lem lowa atu zinga kan choi lai chuan ka thil hriat chu kau naw te chu ka hril ve a an oi lo hle maya ke chuan a tak nge ni ti ka hre chiang bok ka tran na nga ya chuan ka tang tlat maya chu thom po chu zandanga chuan ka hre tangai lo tluang takin test po kan zota tlai khat chu engemaw wangin zanria ka nei tlai dewa ngoi renga chaw ka nei lai chuan kan room atang chuan amma kalau hriat to nge mai kha aron zai le tara drat mai le alamero chiang takin ka hre theilowa kau naw te pahni chu anin en renga enge ni chu min zota keilain thui tak engma hrebik hek lo le ani na tak chu ani na taka chuan ka hlau zo ko piawani wa nei thak de win chu tianga kanom lai chuan kanin nei tu pa chu aron lut hlol maya trong po kan trong ma chuan mi chu aron bele ngan mol mol to mai adu asoi zo chuan kei chuan mol mang le ngen ngol tak mai hian ka thom hriat chu kalo zo top maya kau naw te chuan milo mit mei ma se ka soi du chu ka soi zo man tlat to mai kanin nei tu pa chu anui hak maya a mel chu awang lo ti hriat heti hian a soi ta ni tuna anin an sak zo ma an sak tir lama hian tuna kan lua hi an lua ma sa fanu fel tak le pathian rem em mai an neya azir sang ve bok nen bial zai pol te nin kaushana akula tain ain manga ma se van duai thak tak main pumpui longa wangin a boral ta hlo maya tina soya keni chuan ka hau hian kan lo ngai thla kanin nei tu pa bok chuan soizom lein ka fanu kha mi hian a thla chuak an ti thom te po kan lo hre to thina ma se keima hian kala hre ve lowa a thom hre thin te pon an dam lai a mi zia le thil ti thin te han hria tu man an hlau ngai lo a ti le ni engemaw kan soi nu a chuak le ta chumi jan chuan eng thom ma chu kan hre zui le ta lowa atu ka chuan ma taka kanin nei tu pa bok chu alo kan le alba moi deuh mai hi aron phora hei hi ka phanu chu nia tin a thlalak te chu min en tir ta ni a phanu chu a hmela thain a hmela tang ringot po chuan mei chenun ngil takani ti chu hriata album chu kan keu zela khom puya an zai lai te an hlazir lai te kan hmu phei zela a top lama phei chuan mei chen nuk nau chu a ko chuak lek lek mai ka hriat sa po ni hleilawa chuan ka khongai ema hlautina po ka tin to lowani kanin lua po kan lua zum zela thom po kan hrele zau zau thin ma se albama nula mel kha kan ngai tuwa launai chuan khongai na chuan mi chu a hne jok ma mai kan graduate thlengin chu in chu kan lua a hnuwa po in po takin kanom zui ta zelani kha zan kha
kum sang ni som khan ka thian pa te hian aizol veng pakhata in an lua thara an lua hnu thakhat ling lawa apa chu kan sarnat na wangin phai lama ri farania ti chuan tuma kalpui tur anei lo wangin anu puina kalpui ta ni ka thian pa chu anom puinu nen chau chuan anom ta anu le pa anom don lo wangin anom puinu chuan chol alo la ve le a an kholama chuan a ho ve le ta ni ka thian pa chu azirna chol san adu lo wangin anu le pa te chu azui ve talowa ama om chu athlang ta zo ka ni ama cho om tanana na chu akhua te a har ve deuh nge min lo kola hariak tur chon min som ta ni kei po chu ka bariak ta nge ya zan khatna chu tui takin kan mu thei maya zan ni na chuan da ni vela computer khelin kan menga chauka bungbel hi ari maya in chung ten chuat chu anno ta nga in ngai thatlo na chu kan nei chuang lawa annuwa po ari mai kan ning ro le maya te chuan kan khel ning ve ta dewa mujai rel kan tum ta hetia mut kan tum lai me khian sana ke na da ni re mini somli panga vel ani ta in ka ria room lam chu ka pan ta kan mu ta ni kan mu felor tia chuan chu thom tho chu om le ta enga ma ngai lo chuan kan mu hil ta ni atu jing kan tho chuan room ama fel fai taka om kha alo nok ta nuai mai kan rizai te chu kan lo in sin thlenga kan mun na sai te chu alo dang lam vek mai ka thian pa hne na chuan iwa han uang pe takeo ka tia ani chuan ka ti ni hleinem alo ti tlat mai si ka thin rim der vel thina ma se ka ti ni lo ati tlat awang chuan room chu kan ti fel ta halani atu zana po chuan chu tiang tho chuan kanom le ta atu zana chuan thil dang lam dewa thleng tel bok chu banga hian hein hi chua san ro ti hi lo in zia ka kan ngai thalo chuan he veng om hlun deuh ho kan han zo chiang ta anni chuna tira chuan min hril thadu lo hle maya ma se kan thil ton dan te kan han hril chuan te hian min chhang ta ni in thil ton chu ane pani chu midang ton ngai tua chuan atia mani lo ma lo na kala in chu tianga man han ti le te chu ben ka chak ril ru ni ma se ka in sum ta rama a soi zela so building so sangha zakwa samriat pasaria nu patuak tharte an sakania anu pa chuan honeymoon goa an man tumin bairotin an kalta ni an kalna chuan an accidenta anu pa chuan boral ta ni atam jok chuan me cheo hian hretlang puya me chia jok chuan chuina chuan apasal chu alo langak rengani an ti ta ni kaput langwal laya thil ton mak ama soyang hian kan soi le mayange kumsang khazakwa samriat pahni vel khan lo trin thum mun kan nei vea ain kol tu chu keima kan ide bera lo thlo alo huna lo kan thlo kan hlo fa pakhat poi pa hi thing na del lumpal hlak maya arwang chu an khuwa han thon donila khati hun lai kha chuan rong in thon vel te kha ala buai thak box si nen kan khuwa chuan kan phum ve taringot mai nangai bok kan hlo thlo chu kan han chhun zom le ta ni atira chuan eng thoma kan threlem lo ma se hlo kan thlo hlan hian kan thlama chini te chi te le thingpui bel te chu alo le rem rum zel maya misual kutlei thil tia kan ngai ve mai thina ni voi khat chu ka chang ta lo mole thlam chunga chuan kain kal nan tir ta thian ten min kal san nu re lo te a chuan thlam chhakatang chuan aron ri thata rok rok mai le karil ru te te chuan ka ba han va thlodon chiang chem ka tiril ruwa aron fai fuk hlar maya thlam varanda mau siam chu aron rapri rok rok mai le kongkhar aron hongdon to anga ti ong vel a re le wang maya mihring thom chu soilo ran nung thom taknial po a re le ta wung mai le awan makve ka tiringot ani kei po chuan ka chan lo vela khan kan thlam chu
alo chu samzel box sia hriat thiam chu har khop mai voi khat chu kan chang le ta thlam ron ra le rualin kong khar ka honganga ka wo thal ngal to pang ka ti ta ni angai te bok chuan aron ri thale rok rok maya thlam aron rap ri le rok rok bok chu ti lai tak chuan thingtum nen chuan kong khar chu ka hong ta thut maya ma se pon kanen chu kan poi pa kan hlo fa pa kha alo ni renga atak sa liam thingina adelna alu atu khum du vektele ampiang te vekte kha chiang tak mai hian ka hmuwa min mel taru mai le ka hlau lu tuk chu ka mul thi hi ding sung sung maya a thin rim mailbox sia engtin tak min tiang mo ka tiril ruk mek lai chuan minun siam chiat khum ta vak vak mai mak takani ka soi thiam lo a melom dan rap thak tak mai kha arak vak vaka engtin nge a bo zui tak po ka hrelovani ke po zana tang chun ka khuwa chu a sik zui nga la soi po ka soi chuak luk ngam lovani ma se midang hne na po rap thak tak takin aluin lar khum ve tho maya chuti lai chuan tu ma mani chuan ram kal ngam po anom mang lawani ber mai an hnunga te ha zui vea an ma te ha kal khala kong chaka tang ten ain siam chiat khum vak vak zela lau lo kha kanom lawani ber maya nu pakhatina mudan a soi phei kha chu rap thak takani ni khat chu thing ka phura karon hon lampanga chuan ka ma hian pa pakha the kal vea tunge ni chu ka hrelo mi khwala ni ang ka ti maya aron hoidu box silo ka meizial zuk lai chu thia atran na tur mai kan dila aron hoi chu amit le lam hi chuak pora ambiang le lam hi ade vek mai bok amui le ka tang chuan thi sen hlir mai hi chuaka ka hlaulu tuka ni khotrelovin kom zui ta nga lani atiani henu hian athil to na soilai hian a khor zoi zoi maya chu tianga ein lar chhotak zela chuan a chung te chu kan ko tariut maya aru lomangang te chu kan lak tir veka a nuwa chuan a re ve ta mai ni high school no pang ram huai na ti buai ziak tu rc apa tun rum chu a hun laya zoram deng chuak khopa ram huai chet na chanchin kha han soi do ni la ram huai chet na hani miau wangin hriat dan le pom dan po atam lo thei lo a khai khom na ber chu ram huai chet na ti hi ni mai ome kan kho thenom mai kan khuwa tanga kal hian ke a kal po in dar ka ni vel ba kan kal lawang ti vela hla omania a hun lai khan ke nge po hi voi ni lai ka kal ve nge nge ni ka ngai ven zong ani ve nen ka hria tang to khian kan thai lang ve le hrim hrim ange atam zo ke ro chuan in hresa thum nge yang chuti rualin an kho ming ro hria tam hle maila a chan chen kan zia nai ro hi chuan kan thop mai ani ang chu ka hria dan le keima ngai danin karon jiak mai dona soi dong khan hria dani ro ai nang lo nuai nge yanga an soyang le ka hriat ve te hi mani tonang in lo ziak le tamai la ngai thla kanom jok nan he thil thleng hi sang ni som pakhat kuma thil thleng kha nia kho pakhat chuan an khuwa zelna alo changtlun zel nan tein an kho chung tho kho ma tang hian private high school chu an din vea kum ni thum lai chu an kalpui ve to ti chuan school mon chu sonin an kholu moya chuan an satani an saklai vel po hian engboina ma an nei lawani ome ti chuan bial to mla chu hontirin an lu ta an lu chu zinga ti charten office an hon chi hian thisen thang hur rim hi anam theem ema office chuat an no chuan a re vele mai zelani ome chutiang chuan zing tin hi anam zia thina a thlang lawak lawa chuan bong in hi oma chumin aron thena chuan an ngai dewani ma se thatam po an la luwa ma chuan an zirlai class 9 ami chu class lak lai te hian thluin a chil phuan te chu atla bua fo maya chutianga omlai la chu ama chuan a hrengai de lo
phung zol kan tiang hi ani deuh berang chu akar le a chuan chu tiang chi a chuan school no pang pahnih chu anom le ta damdaw in lama anin entir pon an tam thei chuang de lowa ma se amma sabera phung zol thin phei kha chu school po an kaltir tari lawani ma se school lama awmang tho chuan in lama po chuan awm chhunjom tho maya thakhat aliam hnuwa meu chuan an school no pangte chu an phung zol ta sup sup mai phung zol mai chu ram huai chuan adu tok talawani ang chu school no pang chu tinga om thin te chuan bangrel te chu an khel ngong maya an ham ton mai bok an kut te chu an ham pil pheng phung mai ni atu ka tang chuan school chu an khar lai lok taria kawa en ve chumpo hian heta an school no pangina an hamna le an se na rang le khokvel po hi kanwa mu ve nge ni ram huai chet na ti po hairol ni talo chu tong trai na nen bo na thodum chuan kausan upa te nen an beita zanthum tong trai tlaiwarin high school a chuan an riaka chuta tong traya an ria lai po chuan thomak deuh hian re thina in chunga te chuan mihring hantlan kwa le pop ang mai hian ari kwal pop zel an tiani school no pang hola chuan thatlaman pan theilowa a thokna deuh phei chu venan ngai hial tamai heta tharau sual ram huai ho na thodan hi soitalokila hetianga an phung zol an hantlutop hi an chil phuan ron tlabu boin an khora an tre chiam mai thinani bangrel le thingemo arem changa piang chu sein an hai ngong maya tukber vela zuan thak mai ta chu eng anga sang po ni se an hlau de lowa an tho te hi arim chem mai bok ara pom veo ma se ale lam zong ngai tua chuan an khongai thak veo mai an mani duang po ni hau lo chuan an omani sia anin hliam pheng phung hlom mai ni damdo in lama inen tira damchi ani hmel lo nen tong trai na nen chuan zantin hian an be thina ram huai huang tau tak an ni nge yang le an chua san du big de lo mai chuti mek lai chuan school lama tong trai te anum ve reng boka thompo chu an hre ve reng tho mai khosan sana tang hian an fia ve fo maya engma chu mubik lo ma se thomero an hrenga ngei thina ni makpo an ti viau zel achang chuan bangte hi a thler tamai mo ti tur hian arangwa te chu arikal rok zela inchung te chu an ron vamri pop zela an tlan rile tlut thin nin an soibok keni po chuan hrebein zan khatlek riak tur chuan tlai chu ei khama chuan kan phei vea khothim fel ruwa vel chuan kan thleng pheia an khotlang hruai tu te nen in biain school lama chuan riak turin kan chhota mi pariat hi an lo oma an ni po tong trai ria tum thawan ni zantira tang reng chuan thom chu an dim lo khop mai office atang chuan bungra pai dar rum hi aron ri chuaka an beng cheng kher maya light nen chuan office lama chuan kan tlan phei ngal thuaya office kan lu chuan bungrua chu angai ang chuan alo la in rem fel thap mai hlom arik dan ye noya kha chuan nok viau tur kha nia kan let le tangut mai ni thom po chu are du lo khop maya bang chu rangwa ani nen aron thai kal rok te chu abeng cheng khop mai lai ta han chun ko la hian mu tur chu anum de lo le ngala in chung te po chu ari pop zel mai ni muthil po tumila muthil ngai na chu om lo hrim ani kan bul mai ni oma te chuan an ron tei rile thlap thina mu tur om lowa ma se hoilo hlei thei po ni bik lowa kan hoile nge thina ni pon lama te chuan anin rile khut thin bok tong trai ri po om reng boka chung tong trai ho chu ti buai chu an tum ni beringa langa chu tiang chuan an ri tlai war thak mai ni han tong thomi mo rak thom ti vel ro kan hre velem lowa jing khol over chuan an re felta chuna chuan ni lengin kanom lea ma se eng thoma kan hrelem lo
tlaya chuan kan ho phei ta ni chutia kan ho phei chu atlai to bok nen engma chu kan hmulo na in ngai ti thalo tur thom emo chu kan hre zau maya engwange niang ti la hriat ani der lo maya ram huai ho thin chu an tirim nge ram huai kalkunga school an sa ti te chu mi soidan ani deuh tlang pui mai school an khar lai lo ka tang chuan chu tiang anga hanom thar chu anum lem lo thung ani oma ma se ram huain alu chil ti mayang chung ho chu an chena tual maya ven po an ngai le zual ta viau mai pastor tenen chuan tong traina zan taman mang towa ram huai ho la chu an kiang du malek le ngal an thin chu arim tual mo ti turin an chena tual maya an rim po chu a che tual mai ram huai na chen chin no pang ho chu an lainat om hle maya pakhat nun chan ta chan chin hi han thlor bing lokila khatinga phung zol anga aom zoa ram huain athunun tak viwa khan mi pa lo ni bok nen ven po a hau tak sot hlea bana hian an thlung top maya a khoi phak bong ruwa chu ati chezel ani ber mai a aw ruaya leite hi a hai le ton thina mak tak chu ei turan pek reng chu thatak hian ai le tlat zela ai nem thei viau mai le ngal tu khat an thau chuan an fapa lo to lo chu a thlan chuak ani ringin in chung chu anen kuala kongka chu alo la in kal atlan chuak ti chu an ring ta khotlang hruai tu te pun ngalin zinga tang chuan an zonga ni leng an zon po chuan an hmulo atu ka po chuan ni leng chuan an zong le ta ni an la hmu zo chuang lowa chumi zan lai vela chuan ama chuan a ron ho nul mai ke kor zong ron hain a ron hu ho nup maya a chung te po chuan lo hru rowin thuam hno te an hak tira meite an han chem sak chuan mei al chu a hlau ni mo atlan chuak le ngal thuaya an zui ngal na atlan chak nen an man talowani ram hnuai lama chuan atlan liam le dadai mai atu zinga chuan khotlang chuan an zon chhungjom le ta ni an yak chu an chui ngara an khuwa tanga hlabak lo lui thleng chu an chui theya abak chu nu chui tur chu an mu chhunjom to lowa luya chuan a hnar lama kal le among lama zong thla tur chu anin then sanga lui kam te po chu an bi thlain an bi chho pa zel boka chu tianga ni lenga an zon le po chuan an hmule ta chuang lo chu tiang bok chuan tu ka chuan an zong le ta an zong zau to hle nge tlai lam thleng po chuan an lam mulo bani hoin chumi te ina chuan thingpui te hanina khuwa po chu a thim deuh chul to tlangwal pakhat om hlei chuan an light enjia vel soipa chuan huan lam te chu azuk chhun kual vela chuta chuan an mi zon pa nge chu huan monga ser hnuai a chuna lo mureng mai an zuk chhun fu chuan en an lo om ve nual nen an chuk thlata sang maya ma se an zuk thlen chuan alo thi fel vek to hi lo ni in lama in la chhawin a thi dan chu a tri bayom deuh nen chumi zan vek chuan an phum ta ngalani chu tiang te ani ta ka chuan midang po chuan an fa te chu an veng uluk sa mai tong traina nen la akha tokin ram huai chu upa ho te le tharau mi te nen an bei zen boka a hlo thlin nai ro hmu tur chu om mai lo chu tiang chuan school lama po an tong trai renga thom po chu a re bik lem chuang hlei lowa in beina chu ana sa nge ni an chena tual mo ti tur hian an khosa ni zan khat phei chu school hwal hian ko ran mi te han tong traya thilum deuh huk mai tor rual lo khoparim chhia chu an tong trai lain aron thoni oma thli tho chung chu an kalson topani ome chu tiang chuan ram huai le pathian mi te chu anin be zan tin tila kan soi sual om lo ve chhun lama tong trai ro hi chuan ti buai tu anum ngai mi alo thuani chu tianga ka hni lai school khar ni ta ka chuan ram huai te po an tlom tran ta niang chu an thom po adai ve deuh ta ma se
an la re mak du de lo maya naupang hawero an pa ngai to viau thunga zan khat chu skula chuan KTP ho chuan tongtrai na hun an neya office le school chunga te chuan anin sem dara tongtrai na hun te chu an nei ta ni office a tongtrai ho chu ramhuai chuan aron be chiam maya an thing thilai te chu sutu omang mai hian an tlule top mai thin an tongtrai chhun som zel nuwa chuan chutiang thil po chu are vele tamai ni ome kan ria dan tak phei chuan hemizan hian mu thein anin lar an tia run danga tongtrai te po chu rim chem em mai chuan a ur chuak hlomani ma se rim chia chu rei cham bik lovin are le mai thina are a chuan lutin an tongtrai le mai thina ni chutiang chuan voi li lai mai anin chuaka ram huai chu atlom zoka an tangta niang chu zan lai apel hret vela chuan rimpo chu aron chua talem lovani pon le inchung vela ero thom chu an siam reng mai thung an lung chu ala oi theingang lo nge ma se ama ang tak chon ram huai chu an tam mel to lem lova an thom po akhat ve phar to mai ne na chu an puang zantina tongtrai thin po an ha ve to khop mai ma se pathianin ati chakan yang chu an chau tho chu an soi bik lova tai matak chuan an tongtrai tok mai ni zanlama chuan an lain be viau thina aru zual an ni ve nge ni atak chuan an cheta fo mai bungrua te chu an ti cherem ruma bang te chu an ti pop thle thua mai bok school chung chua te chu an ti lai mu turom si lo chuan a ko chek chuk mai ni an tui dana barrel te chu an ti po saka tui po chu da chun zom thai talovin chutiang chuan zan ningot mai chu an chele ta ni van nei thak tak mai in hemizan hian a chunga bungrua an ron khoi chiat lai hian mihringero an khoi hau lova an khoi ngam lo te po ani ve mai theni tongtrai na nen bible thu nen chuan anin be zela ram huai ho chu an chua don zana chuan chena kher mai paruk pasari vel chau ani toina hriata ma se an chena khop mai an che dan an soi han soi chong le do nila khatianga zanthim himatang an tongtrai kha ti boi tu omlem lo chuan zandariat vel thleng chu an tongtraya an mani po an lom viau to ma se dariat vel tang chuan anon chele tanta hetianga anron che ta piang hian office lama tang chuan anron che masa zia thina chumi zan po chuan office sa tongtrai ho chu anron ti boi masa bera bang chu anron zu ripop mai arim chem em mai bok mishing te chu anon su de pop pop maya ma se asutu chuan asuna theilawani ang chu an tlubik lem lo office rim chetalutuk chu om ngai na om lovin an chua san le taria room tangami te chu ano la tongtrai ve ngar hlom re vak lawa chuan room tangami te po chu rim bok chuan ati boy le ta an bul vel mai ala chuan an tei fuwa hian an shebok an mu thei der bok si lo in chunga te chuan an tlan rile pop thina in chung po chu a pop zau rengani rimbok chuan class 9 le class 10 room atong try lai te chu chuak lea hetianga an chua diak hi chuan reilawa rim chu are vele mai thina rimare chuan lutin an tong try lea pathian thu te an soi chun som le mai thina hemizan tak phei hi chuan an bial KTP suai tu te khodanga mi po anon tel ve nge ni an mani khoi ngam si lo chuan an tong try le pathian thu an soi te chu thom le rim mang chuan an ron ti boi ve zel boka pakhat chu atre ta that mai an bor ngal lai maya engemoni hian anunglam atang chuan alo pot thlo hi lo ni school te chu kal hualin isua ming chu nena te an puang pa zel boka ram huai po an tlom then le ta ni ang chu thom po ama ai chuna thlem le to chutiang reng chuan zan lai thleng chuan an beya zan lai pel chuan an thom po re ta duak mai thom po chu hria zui tur om to lova tong trai na le pathian thu
au puite chu an la chhun zom reng thung khobar thleng po chuan thawm an nei zom talowani chuta tang chuan thawm le mi an ti boi hria tur om talowa a hnu le deuh hleka in ti hrefal deuh hlekin an soidan chuan pi pu te tanga ram hueliam kon ani e an ti ani tak tak ni mo kum sangkha zakua somkua pariat borvel khani ome Bairabi police station ka omlai ka thilton hi karon share ve lokange he PS hi atual zor sir dewa thanung pani in phuna oma arei to mel viau mai bok zanlai mani chaw han duty hi chuan omlo top ma se athlamuan thlau zo kang ti mai pol takani ma se ka han soi tum tak zo ka hi chu lock up chung zok hi nia arumom dan chu corridor hi om phei zai maya chuta chuan veilam le dinglama mitang dana tur pindan om ve ve a ma se arum hi azaw thaw wangin adinglam dewa chau hian mitang da thinani avelam pindan chu mithir wang dana na man thinania alo om masa to te ka tanga ka hria danin engemo mo nei to te hi chu alo om ve to thin ni om takani zan khat ka duty chu mitang driver pakhat pong sual khe satang hi a oma zan ni chu ariak to in ka hriani hemizana ka duty chu mitang pa chuan kapu sipai baraka zanin chau chu min riatir maite tlan bo po katum lowang ka hlau to tak zetani hi lo tia isu aswal tu khumpon wang mai ni chu engma hlau to rom lo ka ti sak ve maya kalson le mai katum chu kasana chu kan bi zoka dar som pakhat chi ronia mitang pa bok chuan kapu kadolowania nizana po kamu hilngam to lo reng reng mithiruang dana thina tang khian thom ka reng maya achang phei chuan iron bar te hi aron soi thinin ka hria atita ani muineyem ka ti chuan athim lu to ka engma ka mu theilo atia tanin chung hi eng omlo hrim hrima patling ve pui si ido e maya tin ka kalsan luita ni ka kalson atanga dar kar khatwela chuan quarter pungpui po chu current aron thim ta thup maya current chu om le mai bai sei tak chungin ka ngak de wanga ma se om tak mai lawa chuan office chunga torchlight la tura kalkatum chi achu lockup chunga tang chuan patling mangang taka aurol chu aron ri chuak ta ruai mai le athim box si nen ka phu ve chiang kher mai lighter ka phura lockup lama chuan arang theyang berin ka tlan pheya kan mitang pa chu thlang lampang barak kila khur zoi chung hian alo ding reng mai kong khar chu ka hon sakrok roka kala chuak ta ni engei muwa irak tak chiam mai ni tia ka zo chuan hetiang hian min chang ta ni mirwang dana thin pindan hoilo zongin asai sirin kamua mutpo kamu hi lo kapuan phalai hi ron podde oma ka hriata wangin kanin her chu mi pakhat thuam nowar ha hian milo bi reng chuni in ka hlaulu tuka ka tre chiam mai ni ka tre vak lai po khan min la bi kur reng tho lighter iron tal en pe khan abo ta chawani atita ni hanin lak chuangot la thil ti chi han chuang silawa a khur dar mai box si ka khongai ve ta dewani ang chu milal trin ho sakin ka chit en sakta ni veti quarter kum sangkha zakwa songkwa pariat khan thingtlang khuwa tangin thingtlang khuwa ve tho a aya tlema chang kang zo ka kan pe ma kan chung kwa mi pali kanu le kapa kau mei chia le ke tin anua ompui tlangwal pakhat chung ho chuina chuan kan chenga chu kan pemna kan chung kotana kan khothara chuan in le loram engma kan nei lo wangin chu veti quarter ngainat omlo tak mai chu kan lua ta ni a chung kwa zong chuan kan lua masaber ome chu quarter chu khodaya hian oma lelam tlanga thlan muala oma a lelam tlanga chuan kan chena veti quarter chu ombok thlan muale
kanin inkar khuar iti mai te ang chuta chuan leilet awm bawk tin kan chenna in chu asam type ani ti kan ta lang ngal bawk ange kumchan ve hnu tang kha ni ta berin ka hria thawm kan hre tan ta kha kan chenai na khan zana mani chawa om ngai don ta se kho khat pasal tha ni ve chu angai viau mai the ani kapa kha kausan hruai tu ani awangin in khom zana piang kanin khom thina ma se ompui intimai te ang kan nei nuwa chuan keini unau chu in khom kan pe vak lo chang pon minom pui tu tur anom to wangin kanin khom lo zau zau theita kan tlangwal ron umma pon thom chu kan hre fo thina zan khat chu keini unau thum chu kanin khom lowa in chung ceiling chung chu arina sakher maya saju thom ti tur chuna thom chu aring box sia chu tiang chuan zan tin thom om ji amaya zan khat chu zan laya ka pa zung tur awa tho chu ka hara wangin ka hre ve renga kan bedroom kong kabula rul lian thajat zot dum tlevur mai hi ama le ma alawin zial vu amai le kaparwal chuan kapapan nai veya kapa chuan rang takin kanu bula khoma min choi phei ngala kapan churul bok na tur mol awala khlan chuan churul chu alo tleng bo man dai mai chuta chon mak deuh mai chu atlan bo na tur kwa kong emo om lo hring hrima chumi tang chuan kanin chunga thom om zia chu rul nge ni tin kan putlang ta hlom pakhat le chu kau khum hnuai le an zut chu alo hu nuap maya kau mong zon chi ani wang ka pa chuan nang hi nula pui si zuni che ji amai ati thina kau chuan ka che reng lawatia ka pa te pon an ngai thaliam ve mai ma se chhun lama leiro vek thin chu atuk zing alo nia piang hian alo hu ji ta ka chuan ka pa chuan kau puan chu ain sakta zun chu alo che okong lo mai voi khat le chu zana kanin kot baranda hian si hal hi anlo uru aru thin boka kapa hnena ka soi kha kala reng pa chempuin sa hlumna naktuk zinga athluak ai don alom katia kapan min chan dan kha ka hre chi atalo tu khat chu kan baranda tanga kan kom thlanga kanek in thleng mai chuan thisen kehniak anom mai kha chu midang hnena kan soi chuak du box silo kan chung kwa chuan alar khop mai ni khat chu kani fapa hi kanin kota arin bantur kan lai tira makle tri bayom tak mai mishing ru nge mai chu alai chuak ta tlat mai le ati ngai na kapa te ponan hrelowa lai chhun jom lovin an chhil tir le taringot mai bok atop na tan chu vete quarter chuan pathian rong bol tu chung kwa atang deuh bikin naupang kumngarwal borvel ala do viau maya kapate fapa hi kumnga borvel ani in kan hnena cheng hlen turin kan lak chan chu kapate hian zu a in renga kanau chuan lu hron lo hron bok nen anuna kal sual kapa ten an hlovang ni berin ka hriani chu kan nau du om tak mel tha le ngo asan lampo kumnga ni phat atanga kan chen mu mal to lo ai nga ma kan tluk lo le kan kom ngai ber mai nu na chu lak sakina omta tuna tak hian kangai zual thin khop mai keinin bul kan thana sangni pakhat april ni leya kanin sakthar kan lua kan chua san hnuwa kumngarwal mi tho nunna pathum ai tlem lo lak sakin anom ve bok chu mi te chu kausan hruai tu fa ni chi alo in khom taima fa te thawan ni magdeu mai chu quarter tang chuan kum som chunglam ruang tu ma ala chuak lowa to hnu thleng hian kala chui ro reng tho chu quarter chu atira tanga chiarin chung ko som ai tam ma in kan la lu alopanga namdang ring tu ni lovin sangni pali tanga sangni panga bor vela tang khan an lu aveya chuta tang chuan tun thleng hian ruang hi achuak to lopani ram huai rama khuan lo dinem ni tun rum chu kan khua le che vela lar zet mai zo pui khua ram huai nan ti boi tan chanchin hi karon ta lang ve nge he thil hi voi tam
zia kalau tum towa ma se thu zia har tak le zia dan boi thak takania atak nge thil thleng kho khatin chon phana hi alani wangin zia lawa handa botan chuan aui omin ka hre box sia chu wangin kan thu ziak te aloin ka puk cho lo deuh pon milo hre thiam sham mai donia zopui khua hi mitam tak chuan kan hrelo nge yang zopui khua hi adang alo omve takin aom na lai hi han soi lokila zopui khua hi Champhai district chunga omania neidon le ngai zorin kara omani neidon atang hian dar kar chan vevel kara hla omania a khua hi tlang sang taka omania a hun lai chuan khonwam pol taknin an soi thin neidon lal khen chuman neidon tangin a opa an wang lai tak tak hian in som nga vel bor nin an soi tuna hian mi enge moza zopui khua piang an nadam nge ngea tle min han soi zaw le deuh lokila zopui le neidon vel hi tun ma deuh chuan marlal liana op khua ni thina zopui khua an din na lai tak vela hian si tha deuh mai saina an du em mai hioma ma se chu si chu huai te si ania wangin tu man an tlo po ngam lo ve han ti thina ma se huna kal zela chulai si huai omna la ya vel te chuan khuan sa ta ni si tak chu zopui kho khan tui khuratan an mangani kan soitel lok du chu tun ma kha chuan ram ngo kha ala tha thin le maya mihring kan na tlem bok nen ram then khat tlo po ngai mi lo te po ala om thina khatiang ram ngodur khup mai chhun pachan po thim deuh khupa kha chuan huai te po kha an tam thin hle narin omani ma se huna kal zela mihring kan pun zel ba ka khobela changkang ve zela tu mala daidar lo ram te chu kan daidara Christian na alo lut nen tu na meu chuan huai hanti turang po hi anom tam meu lo ni na langani an soi mangin zopui kho chuan khuan dina tanga thang khat lian zen zon chu boina tok lovin an oma huna kal zela an han om rei tak dewa chuan mak deuh mai hian naw piang hrim deuh tho chuan mi anang tlat lova mitel phar mitkal le taksadang zeng te chu anom dan tlang lon bernin an soi thina chu tianga ni hnuwa po chuan kumeng mo za anom luya chu tianga anom lui zel hnuwa chuan mak deuh mai hian zopui khua in som nga vel khua chuan sar thi hi anom tanuk mai chu ta tanga rei lawa chuan zopui khomi lal tluanga leng chu kepte konan ti mai neidon nena anin kara ngo pakhata chuan ram huai nan lo soi sa lal tluanga hi an soi mangin thakhat don chu ni khoshelabina ompha hi alan ti ni lal tluanga aron harle chuan athil ton le hriat sang te chu a soi chuak ta chu ta tang chuan zopui khomi le sa te chuan an khua chu an ro san ta nin an soi mangin no pang an pian chual wak atanga ram huan lal tluanga an soi sakin kar hi kumsom ni vel nin an soi thina zopui khua ten lal tluanga thu soi an hriat awanga an pem dan na chan lal tluanga thu soi hi in ta lang don ta ila zopui kan kai tangin kum thum na kan nu thi chamvoi khat na zan tak mai khan mak deuh mai hian kamang lama hian kan nu hi kalo hmuwa kan nu chu ram hnuai ram hruya hian alo tanga ataksa chu muldum hian alo bual khat deuh vek meya kan nu chu chan tumin kan hnaya kan nu chu engtik line nge midanga alo chan po ka hrelo palian mulder dura hian alo chang thut mai ni chu chupa chuan kan nu chu an tha ani thule kan khom na chu an ramani thumin hrila kan chua sanawat lo ni chuan kan khua chuan a tor viau tur thumin hril asoi zo chuan chupa chu kan nuwa chuna chang le ta min kalson san ta ni kan nu chu han zui katuma ma se ram hrui hian milo phuar tlat maya katal vaka katal chua thailo wang chuan kameng zuk mai thlan hian milo bolna samaya kamang chu ka ngai tua mang chia mai chu ni karing lo ma ni mu mang mai mi bula han soi chu ka hreba ka kan nu lu nga na han chua san chu ka hlo ema wangin soi chuak lem lo chuan ka ngoi bo pui ta ni
nizan khan nei dona nula rimin ka kala khuwa tanga ka ho hian leng hon ara la khuang lo deuh karon kal zela magdeuh mai hian kum tam liam to kamang chu karil ruwa hinaron oma ka ngai chu a thazan lawani karon kal zela kepte kon karon lu hian magdeuh main ka malama tang chuan mipa lian thel thol pani hi kalam pan zong in an ron kala zana thimba ka ngo chung ani bok nen tu tenge an ni tiero ka mu theilowa mishing pa ngai an ni karina wang chuan ngai thatakin an mani tok zong chuan ka kal zela ka zon an ron thlen chuan thok le khata pakhat zok chuan bo thut mai ka bop pahni chumanin aletling zong in min khaya ka lulu la wanga kan khuaina kan tor dan chu ti hian min hrilta imang lama kan ron in larna i oilo wangin in khono pangan piang suala patling tam takin an nun an chan bok engkim hi i lulul wang vekani ti hian hongla i thil ton le hriat te hi in khomi te chu hrilla khuwa hi chua sanang cheu ha tiya ka takvela khan khapa om hul kha kan khoya a seiba ka a khong e mawangin mishing pa ngai chu ni lo ti chu ka hre thei atiani zo pui khono pang pian sual wak chan le patling ram kal to phot thinga tanga an tla hlum fo mai te luya an tla fo te chu van duai wang ni lovin huai te thil ti nge ni ti na ni chu he tianga lal tuangan a thil to na soi tanga rei lova hian zo pui khomi te chu nei don lama an lu thlata vek maya soi to angin tu na hian he tiang thil tong hre tu te po an la om nuk mai zo pui khom hun hlui hi tu na po thatak in la oma en mai po in hun ti vel chu ala om vekani an kho howin an khuwa an rausan na hi ala rei lutuk lawani ome ka thuron soi hi atak nge thil thengani ya awa han lo ome ti tur choni hau lo na in ataka kho khat top an pem tan na chan ani awangin karon tar lang ve ni e ram huai kwa ka ur bai lal siam liana tuna ka thuran soi tur hi kumsang ni som panga ka thil ton kha ni ya la om lutuk ni lo ma se a hun lai khat chuan ka hlawin min timang angve man khop mai ka thil ton hi soi to angin kumsang ni som panga kum tran tir lama ka thil ton kha ni ya hemi kum hi kanin dan kum ani nge kanu te in chhak loka chuan ka chung te chuan da pin minin dan tir ve ya in thalu tuk chu ni lo ma se mi mit mei ven ngai mi lawa mani ina om chu anuam ve viau mai kan fa te an la te bok nen kan nu chuan ram na chu min tho pui man me lawa keima chuan kolani chuak chiarin ka fe liam mai thina kalo waram hi hlalowa parcent mun ania wangin wa po sot viau mai engemothula atang kai takin tin ka fe hona piang chuan parcent tuai chon puar tial vel tur hi kapu hoji a thina kanin noi hulla ya chuan ka da mai thina tum khat chu kan tui mun ban chu atliaka chu lai ni bok nen thata ka siamna hun chu ka nei lo wangin in noi ka thing put parcent tuai chuan dawri mai tumin in noi lam chu ka pana magdeu mai hian in noi ka da parcent tuai tam fe mai chu aloin hi ka vek maya hong reng alo nei lo thinga zonga thingwak khe hreom ber pol tur chu tianga aloin khe vek mai ka mo chon makka te hle maya kannu chu ka awa kannu bula chuan tu ti nge chu ka zo thuaya kannu chuan ati tu hriat lo thu ba ka an ti lai om thom po hriat lo thu chu min changa kannu hian kan fa te no pang tak tak pali la ya om thina in hi chunlama po a chua san ngai hau lowa tin zan lama po thom hi kan hrengai lem lo ama mu tur le thom chua hau lowa chu tiang zat khe thei chu mishing ani chu ka ring hau lowa fiange po chu ka tum ve hle mai tlai lo nia percent chu ka pu ho le a in noya chuan tlai dang ang bok chuan ka tol lut le ta zana chuan thom chu uluk takin ka ngai thlang ba ka akha tok chuan in noi chu ka en renga ma se eng thil ma ka mulowa karil ru te chuan min fiam tu anomani chu karing man hi alani
atu jing kho lo wara tuk thua nei ma deuh chuan in hnuai lampan chuan ka kala mak deuh mai hian in hnuai ka da parcen chu aloin hik le tlat mai le zan lama a thawm ka hre hau lo nen amak ka ti na chu azual hle maya a chan chu ka tum tange yani tlaya chuan thing chu ka pu ho le ngata in hnuaya chuan ka da le a zan ria chu ka bar zok zoka thimma deuh chuan in hnuaya kan bu zem chunga chuan ka luta ka thu tarana zan po ala reilo zandar sari bor vela chuan kanin hnuai tap chhak zon vela hian thawm hiaron chuaka thawmom na lam chu ka hoi thuaya ma se a thim em awang chuan engma hmu ka nei lo thawmero chu aum renga aron hnai ta ka phei chuan thawm chu na takani ka zon aron thlen chuan in hnuai ka thing da khoi thin thla chu thlaeng rin chan chuan ka hmu chiang ta viau mai naupang kumnga bor vel ngowing veng chelampang hi nia a melen reng pon ei thai lo ti chu a hriat theiani chu naupang te chuan thing chu a tuai thuaka rang takin tap chhak lampan chuan atlan chhowa a bozui le ta dai mai ni chu vele komna tang chuan ka chuaka tap chhak lam chu ka pana tap chhak hnuaya tak chuan saphuko tiat vel thil kwa hi lo oma magdeuh mai hian maimom hian ari la lo zam khat vek mai ma se chulai chu naupang luna ni nge ti ro chu ka chiang viau sia atu kholo war chuan chu thil kwa chu lai thei ni hek lo le ka ur ta vak maya magdeuh mai hian phingphil lip som vel aron chuak ti lo chu aron chuak dang engma anom hau lo wa amak ka ti berero phingphil lip te chu maimom ri la antang fawania ma se khati khopa maimom rilin ain zam tamna po khan pakhat ma antang hau lo wa ka thil mole pe te chu ram huai ni nge chu ka ring kanu pui fanau te bula po ka soidu lem lo ma se magdeuh main het rang hian thome mo thil dang ngai han ti thalo na chi tur hi anron nei le to lo wani kurung huai kan khuwa tangam ni som panga vel kal le ka hian dam di ai lui hi oma a ming hi pu zo hlea a lui hi lui dam de mai hi nia a hna lam phei chu sanghadila an khuap zo vek ti thei hi alani lui te tanana na chu huaru tui tamla chuan saber ka khuang kai hi a thleng fo maya dil ati chiat nual thina wangin a lui mong lama hi chuan dil khuwa sangha hi an tam thin hle maya a lui zat ve aya mong dewa hian kurung hi om veya he kurung hi dam de luya chuan li thaberania dil khuwa sangha po anom nual thina ni chu tiang nana na chu he li hian be a hlo hle maya ali hi atho vak lo na in pai kang the ni lowa an bom mai thina magdeuh mai hian he tianga an han bom po hian sangha hi an bom hlum hlei thei lowa he wang hian helai li hian huaya khoya an ngai thina alilen zong hi fit som vela se fit thum vela zawania athu zong hi kong thleng velani chu tiang tiat lek li chuni ma se dam je li a chuana thaberani awangin sangha om khom na hi nia magdeuh mai hian chu tiang li te sangha om chona ni sia chuan sangha hi abom hlum hlei thei tlat lo wangin makan ti hle thin po hi a om viau rengani kum sang hi som pasari kum khan kan khopa muana te thian dun chuan helai li hi an bei le a thalaya be ni bok nen tuya tlem viau ni nan soya khang an vovaka chumi zoa chuan voi thum lai an bom le a atui chu kholin an pai chhun zom nga la an soidanin sangha hi somnga chuang an chiar theiani chu tianga an bei tak tlawa chuan tui po chu a malama be tu te ai ngot chuan an pai kam hlea an dap tran hian khup thleng vel in an soya hemi tumero hi chuan sangha chu som vel chu an man ve ni adangero chu mu tur ponom lawa ali chu uluk takin an dapa pu kemo sangha han tombo theina tur engma an mu silo an be dong lutuk chuan li chu an chhuwa sana li an chhuwa san rual chuan thil magdeuh mai an hmuin an hreta li chhunga tang chuan
bak tam em mai hi an ron thlok chuaka bak an ron thlo chuar wal chuan khoilama tangin nge aron kalti po thiat lo hian tui chu aron pung thut mai li chu akhat le ngalani makan ti ema wang chuan a khoi po an khoi chhun zom ngam to lowa an ho san ta tok mai an nuwa mona soile dana phei chuan lidang ang chu ni se kan khang huwa ka ringot po khan an rui vekang ma se rui vek chu soilo pakhat te ma ron lang chuak po nom lowa khatiang ang li te a bom khatiang zat kan vom chung khan pakhat te ma kan vom hlum lo kha chu thilpa ngai ni theilo ati ve hial rengani muante hi chuan helai li asange anti hi aoi viau rengani heli hian huai ne ni ti shem ha saber tu chu punga ya nia tum khat chu heli hi aboma abom porwal chuan mishing na tuar thoma chuak ni na soya mishing abom hlumta ngain mangang takina tlan thuaya magdeu main li a chuan bak an lo thir cheu ni na soyi bak thi te po khuwa aron hon nge nge helai dam diai kurung zet hi chu amak ve hle maya dam diai sangha chuak tam tak lo dong tu ni bok nen I tak chung hian kan kalpel ta fo chu ni hi kan thil ton mak sangni som panga April ania dam doina kauma wangin kanu te chu kanu te na anom pheya ka chua nu point thakhat don chu kan la me zan khat chu kanau nen bike ve chu gara sa da lu turin kan chuka kan lut le chu tu ma po mu hi lan la lo TV an lo la en thap mai kong khara kan pen lu chi chu ceiling fan hi a folin aron vir ta pu maya kan ril chu a hailum nge mai kan in zot kola tu man ka on anti box chi lawa hein ve ka hian ka dam doin online kan nu hian parda phena meeting tlat hian a ria atu ka cho miran petur khana soya dam doina tanga chuani po hian kan nu chu hain suwa ke chu bathroom bul khoma kamuzal mai maya kan nu bathroom alut ka morenga switch a khoi mi lawa ma se bathroom light kha aron eng ringot maya amak ka ti khop mai a nu minute som vela hian ka fapa wak thei to lakal thiam chi lo hi anu bathroom a in su chu zongin kanu te room lama awawak pheya kanu te room hi bathroom kong khar ding lam chi a hian oma kong khar pa ngai wolawin parda kanzar to pa ka papa awawak lu chu aron trering kher maya khatiang em hlawa nei kha kala selawa ama poina wak lut phau sia ka thin chu arim kher mai bedroom a chuan enge mumin ril tura pomlu po du lawa ka thin rim chu kabaluta kaba chau tawak mai ma se engma chu chau chua kaba nei lem lawani hemitlai hian kanu te kau sanami piang thar thazet chu mi chuan tong traina aron manga re ta ni tin damdoina ka omlai kanu in min ria pui jana po kanu ten light and off chok zak ni in an soyani hein hi amak vengut mai kemani ina kan ho nuwa po hian kanau te computer hi shut down thlap to po hi ama hian aloin on le thina hla te hi aroin play re ringot zela hla roin play thina chu computer a hian ala ommi lo zui in nei tu te po kan rila an mani pon engi muchu awmalom tin min chang ve tok mai soi zui vak turan hrebik chuang lawani kemani in lam ve thung zanlai pel hreta hian cigarette ka juk du wangin pona ka thua kan nuero bathroom a oma kan nula hi hamu toa pon ka chua ma hian thingpui fe thlitna hi gas stove chunga oma ke chuan kan dana thina chuan da in ka kal thathlap kha ni sia pona zel ka juk san chu exhaust fan hi aronin on le ringot maya kanula hi lo tho le in thingpui dum le mokatia kabalu chu tuma chauka chunan lo om lowa fen chu ka ofa mai phi ka tum chu thingpui fe thlitna chu angai chi gas stove chunga chuan alo om le ni chu
ka hlau deuh tlat maya ka thawa chuan min man chiang hle maya ka khuru deuh der thei ani ma se kan nu tan thlamuan pui om theiang ber turin ka hlau lo der ram rama mak ka ti ve khop mai kut ruak maya lo kalin sakei chu ron that ziak tu NDK zarzo liana Shriam Shay Manga Sakei Thatur Chuan Huai Sen Le Angaya Silai Manga Thatur Point Huai Sen Angai Le Mai Kutlong Maya Sakei Beitur Pei Chuan Huai Sen Chung Chuang Ni Angai Hial Ome February Ni Som Ni Pali Sang Ni Pakuania VC Thangin Mizoram I Puite Chu Anboi Mamam Mai Chortui Tlangwal Pakhat Poi Midang Angbok In Voda Thaka Chuni chu kutlonga sake beini ani angti angai tu phak lo kher mai he chhortui tlangwal hi aming chu remsang puya hania kumsom ni pahni mi ni vot thak zwa tui changrama nula jiklum ni anram vela turina thok chuaka chuta chunani ama point oi harati thil abaton tak ni te tia ko remsang puya hiana uipa aduat maya shuaya chonu hera chuan aphur zo tok ziklu mani ta ka wangin ho turina insiama awi po chuan mai chu alo vai lau mai bok ti chuan an pu tu chuan anin chom ta thui an lakal man lo kem khat emovel chu an lakalang awi chuan rula muwa awum ta chi maya awi padua chu rulin alo chu kang ti hlawa aphur chu ngatin te chuan ve ngal ma se thui anin man lowa nung lama tangin engemoni hian te chu aron zuan ta thot mai arim le atin hriam dana tangte ari zong tangte chuan nung lama sabarani lo ti chu achiang ang mai sakai nen chuan refree om lovin anin nuai ta ni te hian lukhuma sakai chuan alukhum chalai taka aron se ni ome akor ngonga ase boka ataksa chu ahim hlau mai azuan tu khan azuan na hima te chu atlu thlor mai chu vele awi pa chuan apu chu aron chan ngala uile sakei chu anin sual zui ngala te chu na ui chu alo pui ve bok an pathum chuan an le thalta zak mai ka ui kha ase hlumang ti ka hlau lutuka ka trangang mai ma se bewak dan tur ka shelo khop maya sakei maya te chuan kalo pota miron bele thunga tiang chuan kan pathum chuan kanin beiton ani ber mai tin te chuan anin le thal dan vel hi zoram weekly a hrilani sakei nge ui chu aching chaw ta te chuan ui chu athiemo hatia sakei lam chu mela nung zong na tolta ma se pen ni khate mo ba ka tol man lawa sakei chuan aron zuan le tamai uinen anloin noi rei to bok nen sakei chu a chaw ve deuh to ni mai thei akutin thei to pinalo waya sakei chu atla ve thlor mai sakei chuan bedon mai chu tum lawa aron zuan leya akutin alo vai leya chutiang chuan sakei chuan voi thumaron zuana a mai ngat chu aron tum le ngal te chuna thei to pinalo vai thina sakei chu lei chara abok le thlor thina ni te chu a hoivel ruaya khom makunga muwa chu khom makung chu ban puam tiat velani te mang ang chuan aul tia krop maya tuna chuan man ruwa nei veta khom makung chu a man ro thar keng chung chuan sakei ma chuna ding taran mai sakei nen chuan anin mel ran maya sakei chuna ron zuan leya te chuna luwa a thei pato panani lo hlap ta ni sakei chu lei chara chuna tlale ta thlor maya te chuan man mo ve mai hena pan pheya ama zuan le tura ain buat sai lai mek chu sakei chu aluwa chuan aba hlap ta ngeng mai sakei po chu thi ve ta ni voi nga vel chu ka wang uinen aloin sual rei to boka a chaw ve shima baka ka pofu hle niang tin te chuan a soyani hetia sakei ne na anin sual chung hi chonulam da nia tanga da di thleng vel ni na soya ama po a chaw hle tia soibok sakei ne na in sual lai hian lo lamangai tu man lo nia soin thei top chua bele dan tur bak ngai tu thei ani lowa
ka bei lo chuan min se don tia chianga lawa soi thei lo tha top chua bei kha ril ru om chu ni mai atiani atira kha chuan ka ui kha a se hlumang ti mol kha ka hlawa ka ui hi atet lai tanga du taka ka en kolania athi ka phal lawani athi ai chon keima min se jok se poi ka ti lo zoka ui ne na anin sual laya ka lo tel ve khan ka chhai kol hlein ka hria ameya te ka lo pota a ho khopin ka hria ti bok thei top chua tran kho ve kha ka ti thei chun chu ni mai man ruwa engma ka keng si lawa kut long kha ka ti thei chok ka ti thei tok chu ni maya amak lutuk karil ruwa hlau lamalang lo reng renga tran dan tu ringot ka ngai tu ati bok sakei ne na anin beilai hian a hne po aring chuang lawa thei top chuina beilet ve tok mai ni te hian hemini hian kora hak thu anual maya ti sa da ha achunga haine khain chumi chunga chuan korlum phiara la ha bok kor a hak thu hnema wang hian sakei khan atina lo ni nama chuna hria anin beina hmun hi ram hnuai piklai nia ram hnuai pika atran hlei thei lo wangin sakei hian atina hlei thei bik lo ni na ngai bok hein beina hian te hian hliama tur lawa na han soilu tuk tur po nei lo a chaw viau ti lo chu sakei thi nuwa chuna thunok maya ram hnuai lei chara chuna muzui ngala minute somvel chu amui na hria wa nei thlak takina ui kha athi lo hlau maya minute somvel an chol wang nuwa chuna thowa ho turin nei siam ta ni em khatin jikluma phura sakei chu jiklum chunga chuan hlangina phurta ni awi kha akal thei mai lo wangina pombok in lampan na thok chuak ta mitar zavel kal hnuwa chuna ui po chu akal thei ve ta hlau mai tiang chuan khuan lu ta ni sakei ne na anin be na hmun hi khuwa tang kem li vela hla nia anin be lai khat chuan hlau po hreman lo mani in ven dan tur le sakei be dan tur malangai tua a hlau man lawani kholam pana kal hnuai ro khuwa hnai tel tela a hlau tel mai zotok phurin ka kal jing ve hle towa ma se khami tum tluka hla ti kha kala nei ngai lo ati hial rengani ina thlen nuwa chuna thil ton chu an ngai tu non thina makati hle maya oi po harati hle mai ma se tak takani tlat sia khom ma kha ban puam tiat vel zet kha kut long na el tia kha nia a nuwa an ti le ngata ma se ban rek tiat po el tiak thei dalo rina har khop mai kan ngai tu le ta oi har ka ti thina sakei nen kanin beya himdamin in ka ho thleng miau sia ti in a thil ton chu oi har ti thua soi he sakei hi ke senania anu te tang chuan no hruai lai ni na mutu te chuan an hria ui chal tiat vel nin te chuan he sakei len zong hi soi awi ai na sei zo ka asang zo boka ma se taksa chuna ui nen chuan anin tiat vel ni na soi chortui rama hian sakei om hrim hrima ramkal then khat poina thoman hre zau thin meichhia phei chu alo rum khum fo to ni ome tuna po hian a khorama hian sakei pa la om ni nan hria a thom hriat tur la om tlat mai te po hian sakei pa hi an khoram sakei pui ne na anin beina vela omena hria akal po akal non pha ngat nge ma se mutalem lovani